Hmangaihna hi a tawp lo va, mihring atanga chhuak hmangaihna hi chu a tlo lo a ni. Mau chu Pathian hmangaihna a kan chhun phah zel kan hnu chu pawimawh hle mai a. Chu chuanin sual tam tak kan tlin lohna, fel lohna, nupa a ni emaw, chhungkua, chhungkaw member a ni emaw, chu zawng zawnga chu kan tlin lohna zawng zawng te hi a phuh thei chu hmangaihna a ni a, mihring hmangaihna mai a tawk lova Pathian hmangaihna a ni em em a ni. Bial Bethel Pastor Bial Kristian Thalai Pawl leh Zalven Branch KTP Kohhran leh Zalven Branch Hello. Hei hi hei hi Siamtei company kum engzah nge kum nga aw kum e. Kan ding chhunzawm ve nghal ange, reilo te ka ding anga. Hei kan lawina tur ka chhungkua hi an hrilh chi, ka chhungkua nia chuan Champhai ah hian Hualngo chhungkua chu ka hriat pawh tak an ni awm e. Chutih rual erawh chuan si an hmang thung a, si hi chhak chhuak ang hian dawi awm hnam te erawh chu kuai hle kan tia, Hualngo ni si kha chhak chhuak an hlauh va. Tuna suitu a hnu ka zui hrep tawh kha a ni a, rawngbawlna lama hetianga kan hriat chin chhungkaw zingah Zualtei a lawi dawn a, kan ngaih ngam em em a, kan thla muang a ni tih kha kan sawi hmasa deuh a. Tichuan, Zualtei hi duat tak mai kan tum duat a ni a. Nizan khan i lo leng ta. Nizan khan i lo leng. E. Nia, hmangaih em em a, tilaiah pawh hmangaihna nei duhsakna nei min lo en khaw ang tih kan ring a. Chutih rual erawh chuan a hriat loh te, a thiam lohna te, a thiam lohna te erawh chuan zirtirna nen, hmangaihna nena zirtirna tha zawk lo nei zet turin kan beisei chu a. Lawina tuna chhungkaw hi mahniah an inneih hma bazar a an thian duna an zawl an zuzin tum kha a puiin malsawmna tawngtaina te lo hman sak tawh a. Makpa tur chu a pa pawh hual a ri khum a, a ni a, a pu pawh sual mek a. Sual do ngam ngat chhungkua an ni a, an ni lo tawngtai sak dawn chutiang khawp a tha duh, fel duh an ni a, kan leh ngam kan thla muang tih zawk kan han sawi duh a. Tichuan man kan inhlan ni ah khan thut phah cheng 20 kan hlan tir tawh chu a. Kha mi awmzia ka tawi te han sawi kan duh tel a, hei Mizoin man kan inhlan hian manpui cheng 4 leh thutphah cheng 20 kan tia cheng 4 20 an thleng a, chuan kan lo tawng a, thutphah man cheng 20 chu palai te hmang khan kan rawn hlan let leh a ni. Khami nar entira chu Zualtei manah hian thutphah kan hman let leh na chhan chu kha Zualtei hi kan fanu a ni e kan thil a ni a, kan ta ve khawl a ni e, teh thei dawma kan dawm hmangaih taka kan enkawl a ni a, kan la duh reng a ni, kan fanu a la nih ve a ni tih kan entirna leh helaiah pawh Chhungkua ten hauh bur bera in lo hmang bik lo tura kan ngai a ni. Chutiang tur atana kan la hauh duh tlatna cheng 20 kha kan rawn tir a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim a ni. Chu chu min lo hriat sak ang a. Tichuan vawiin nia he inbiakna leng taka nu chhungkua kan insuih zawk a, an ni nupa hi Pathian hmangaihna in huan zui zel sela. Chuan inhmangaihna chuan chhungkaw pawh ruamkhawm pui tha se tih kha kan duhsak em em a, Zualte pawhin a pasala chhungkua te chhinchhe in hriain ngaina takin hmel takin a ti tur ah kan ngai a, chutiang bawkin Chhuana pawhin Malbawia pawhin kan bial chhungkua te chhinchhe in a hre tur a a ngaihsak tur ah kan ngai. Chutiang chuan vawiin nia hnena awm turin ngaihngam takin kan thlah a ni tih kan sawi chiang a ni. Lawichal kan nei tih kha Lawichal thu thuin ngawt thei kha. Lawichal kha min khirh sak lutuk lo se la ka han ngen nghal a ni. Tunah hian kan tunu veng thlanga vawinia pasal nei ta an rawn. hruai tawh a mo an rawn hruai tawh a a bungrua chhawm tur vel an la chhuak mek a ni mopa lam ten. Helai pawh khi khat tuar tuar mai a ni. Mo thlahna chaw an kil mek a ni ei mup mup mai hei. Helai a meeting hi monu nu a nia hei hi a dum ha hi monu nu a ni. Chuanin hei hi mopa pa pheikhawk siam mek hi mopa pa a ni. Aw monu pa ka tih na mopa pa ka monu pa zawk a ni monu pa.